Hei Pi Ruati te in kan thlenna in a nih hi aa naktuk ah kan haw tawh dawn a kan luggage kan dah a a lunglen thlak dawn hle mai hei Maro leh Amali leh a pa nen hei eng eng maw ni an la ei nih hi aa lunglen thlak dawn lutuk Pi Ruati te an in hi a dah mawi ropui sia. Umm hei hi an choka an table dining table awmna a nia ah hei mini bar okay hei ah lunglen thlak ekhei an in hi nuam sia hei heta hi. Umm hei hi an chhungkua thlalak pa ber leh an fate an mu tawh a umm hei a dah mawi hle mai heti laiin nizanah kan zai vak vak tawh a father Emmanuel a ho in ani hi a hna lamah min kalsan tawh a hei hei hi tak tak emaw ka ti hman chiah a. Ka hlauh a ka phut zuk zuk zel na kha nia zuk zuk zel sorry aw hei tihian tlai hian umm a nuam em em a ni kan thlenna hi min thleng zo a ah tihian umm hetah hian neitu. Aw pi Ruatte i taima nurse ah pawh eng nge kha i nih kha aw register aw nurse aw sang a sang ber pawl a ni e hei hi e ka hria alawm keiman hei an in hi thil engkim hi automatic an dustbin thlengin hei te hi umm hei. Tiang dai te hi thil han peih dawn ila ti hian hei aw ti hian a man a rawn inhawng mai a ni ti hian a khar a inkhar leh mai a umm hei ti hian tha hle kawi kan van neih lutuk a umm ti hian kan off leh hrih ang chuan inhnuai inhnuai an basement ulindai te thlenna. Chhungkaw hnih kan nia hei an ni pawh an la mu lo a kan chhuk ang hei basement nuam em em mai umm tihian tahan rawng kan bawl a aw sei pilindai pawh la mu lo aw chhungte ho khan in lo la en duh takin hei hi an chhungkaw thlenna a nih hi khi khi inchung kha nia kan van nei lutuk ringawt. A thlawnin ti hian kan duh duh kan inbawl ta hei hi an washroom a nia an aw aw hei e ka pu chi ke a aram se sa soja umm ka pu cute em em eng a e okay khawi ka keng dawn aw. Hei Ulindai fapa duat lai Marcus a aw Dadima hei e hei Ma Marcus Aizawl Aizawl a from Aizawl you know you have to bye bye your grandma and granddad Bye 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 mangtha apu tih la apu bye bye tih la api come on say it out Bye bye apu bye bye. Aww bye bye duh lo ni hi hei hei hian basement thil an dah khawm na a ni ta hei a ti chu keimah ka nia aw pawn pawh hi hei pawn a nia zau em em a ni umm ti hian an ni chhungkua tah hian an mu a a nu leh a pa kha room leh lamah khan an mu a ni ah hei hi tia hei hi kan room kan thlenna vel kan nupa a kan thlenna. Ve a nia hei hi ti hian umm hei hi an room a nia an fate leh an mahni tah hian closet lian em em mai room bawn lutuk a awm a chuan hla sawn an fate room a ni bawk a hei hi guest room a nia ah hei hi kan thlep tha hetan kan nupa in kan mu a. Hei hi guest room a nia umm. Zan thim thiang dai zan zai rian lungrun ka ngai thin che khua a tlai a van a ngui a kawl a thim a ni a liam a zan a lo then a van a thian hian lungrun nang ka ngai thin che lungrun nang ka ngai thin che. Mahse lungrun nang leh kei kan kum lam kar zau sia kar thu din min thlung phak lo kan khawvel a dang si. Hringnun kum bi hun bi te hi her in thunun thiam ila min dai dan tu kum bi te hi aw ka her remang khua a tlai a van a ngui a Kan haw tawh dawn a Toronto atangin hei airport ah kan kal mek a ni hei. Hetah hian chaw a rawn hi check in a hei tlai chu automatic a computer nen engkim hi kan ti mek a ni check in a nia an airport hi Toronto airport hi zau a hei hi pawn chauh a nia chhungah a la awm a ni ah duty free te pawh a awm a tihian tam em em a ni tam hle.